ta sikul naupang te chu an in ngei lo hle maya naupang ho chu pol pola in siamin an in hoton tha maya pol ni ve lo phe chuan kam tur po an nei lo chu tiang din huna an din awang chuan an sikul borak chu a che em em a sikul naupang te chuan in hau an chingin an in rel pe em em a chu an zirtir tupa in a hriat chuan ti dan tur a ngei tawh ta a tu khat chu an zirtir tupa chuan an sikul naupang ho chu a kho khawm ta a an zawai chuan an mani ina theuh haw turin le polythene bag chhunga alu ron keng theuh turin a hrila alu chu an sikula an hnuah zawng te theuh hming vah sakin an mi hnuah zawng zat chiah ken tur ani chu hnuah chuan sikul naupang ho chu an zirtir tupa in a hril ang chuan an sikula an hnuah zawng theuh te hming ziahna alu chu polythene in an ron khai far mai a Chanin alu pathum te an ken lain huat le ngei nga deuh chuan alu pum sari te polythene chuan an ron khai boka an lo thleng kim hnu chuan an zirtir tupa chuan ko khawm le in naupang ho chu an mani polythene theuh kar khal chung khai turin a hril ta a naupang ho chuan alu chu ni tin an khai ta far mai khwa alum em wangin ni thum hnuah chuan alu chu alo troi thana arima chat em awang le alu pum sari chuang khai tam phe chuan ari em awangin an zirtir tupa hne na chuan an soi se luai luai mai a kar khatara hnu chuan an tho huai mai ani chumi hnuah chuan an zirtir tupa chu alo ding chuaka chu a thil ti tir chu naupang hne na ti hian a soi fia ta a alu troi rim chetak in ken kwala shomin ti ang chia khan midang in huata midang in ngei chuan in ta na shom mai don ani chutianga midang huat na ril ru in nei tlat chuan chu huat na rim chetak chuan a bom reng don chewa midang in tuar lawin nang mani in tuar ngat ngat mai don ani